tun chum kan video a chuan hun engemaw chen entertainment industry a milar le ro pui ni to kha thil kal sual pakhat leka wang mai in atla cheta duai maya hetiang ang khopa din mun hiam a hian engtin ngi atlak thei ti ti le a hring nun sen kong har sa tak mai chu engtin ngi a zo zel ti te kan en hodona ton chuma a chanchin kan soi tur ji lai hi october ni khat kumsang kha zakwa sumsari pakhata kha na pianga an chung kwa po chung konom sabe tak ani mai ba ka hong kong a piang le seilian ni in u naw pa pakhat liang an ti cho anei boka anau se lai chang hian ji lai cho nau ti mel tha le dom tak ni in hemi wang hian apa po in ji lai ti in a phwa ngi ani le chuan no pangte ani atangin ji lai chu an chung ko hosak mo chuan a fan ni hle maya an chung ko mi le sa hosa tak tak le chu an tamin apu laiman oi po hi hong kong a chuan cinema pa ti hiala an soi ani china ama zerten a hnuai a hian film chang thiam tak tak le chu lo chhuak to in hengzing a hian ruan ling u po atila chu mai ba ka api lim chu choi hi hong kong a actress masa ti singami ni in apatia li hanga hi kumsang kha zakwa somthum chawa no pang film chang thiama lar hat kha ani boka tin apu de zinga hian Republic of China a President Secretary General ni phati po anom hiala anute e li sun yani po hi film chang thiam tak ni in chutiang chuan an chung kwa hian film chang thiam an tambok nen ji po hi hetiang lama hian ain rol ma le boka chu mai ba ka anu chuan akalna apianga te chuan telpui thinin ama nge hian piano te lam te violin te le thil dang tam tak te azar tir hloma ma se heng hun hi ari lo hle thung awane na le hausa nom sataka aum chung hi kumkwa vil zit zot chau ani a kumkwa ani kum hian api chu aboral ta hlau maya hetia api aboral awang hian an chungkwa chu an boi ta nak nak mai ro khom chungchang le sum le pai in sim chungchang ade chuan an boi ta hle ani le chuan an chung ko har sana chu ain chan ta chau maya nu le patia an boi awangin ji po chu anu ve na hnoya chuan om thei talawa chu chapa an chena in square feet sang kha zakwa somkwa pakhata zaw homan tina om chu an chwa san angai le zel box sinin hetia an chwa hnuwa hian munjim te square feet zani azaw apartment tungtau estate Kolan City a chuan anin son ta a zan khathil thuwa ji nun chu ain thlak chang hle ome anom na tharla chu a hmun anom lo mai ba ka azimin a chop ema chu mai ni lo an in le lama chuan ral tlan te chu om khomin chung thil thli song te chu an lo dong ve vek ani ome he mai ba ka an ina chuan sazu in lu rok an shat le maya he apartment a cheng floor pakhatami te hian bathroom pakhat chau chu in hman tom hlomin heta hian ji chu ama a kalte ngai fowa chutaka ra diklo tak taka an in lo puite na lo fiam chu an shat ema hemi wang hian ji pa chuan atan hian an chau kabula zon in tur chu a siam sak ta hiala chutiang chuan he an chung ko din hun in thlak hian ji nun chu a ngong na sem ema a chang phe chuan na sataka tap pau thinin apa ni na chuan engwanga chutiang ang din huna chuan dingi an ni chu a zot fowa apa omdan a han hmu te hian ji po chuan shom ati ve thin hle bok ani le chuan an chung ko din mun chu apom ve ta zela chu chapa apa chuan ano panlai chang hian natna pakhat meningitis an ti chu vein hemi wang hian a hriat na po za somni bak ani lo mai pialama amit po chu a cheta hial maya ma se heti chung po hian anu pui ji nu chuan nei lui tlatin in mangaya in nei ni lo ma se an pani hian anin sui renga ma se pi ber aboral taka chuan an chungkwa chu an boi tlang tak zet ani ber ji nu chuan chak khala e zon angaya apa po in fitness club a chuan na thok bokin heti lai hian ji po chuan ama thei to ka e zon chu angai ta der maya ma se hetiang anga har san an to kara hian ji tan chuan wani na kong aron in hong ta hlau mai kumsang kha zakwa somriat panga ani a heti hunlai hian ji chu kumsom palimi chawlani in apa chuan athla hi lak sakin chu ta thlak chu a fitness club thona chuan akinga heta hian samhoya chuan athlak chu lo mu in
Gigi pian zia te a hmel te han hmu chuan lalar theitur chi ni a hria in samhawi chuan Cinema City a chuan audition nei turin a som ve ta hlawa heta a audition a hian an du zong tak alo ni nen Gigi film career chu a in chan chhota a film ha saber hi Happy Ghost 2 ni in heta hian rol langsar po a changmeu lo zoka ma se he a film channa tang hian ni khata dollar som thum pariat lai chu a hlo ve theya ti chuan chutia film chanta ka chuan a hmela that mai pia lama a pianin alo zir bok nen ama she tu po chu an lo tam ta hle maya chung zinga chuan Raymond Onga mithil ti thei tak chu tel ve in Gigi chu contract ze pui chu a du hle maya anu a phe chuan Cinema City ne na thok dun tur hian contract po chu an sign ta a hetianga somani hian he company ta na malama sato ani tir theidona ma se Gigi tan ero hun har satak ani thung hetia Raymond Ongana adu sakna po hi azoma wang hian thildanga boina ani tam phat atlat maya Gigi su school kallai ani nen hemi awang tak hian anna chuan boina ani phat a china achang phe chuan an film chan chul chungten a homework de chu alo ti le lob lopa chu chapa azerna le anna mai chuan boina tur chu alo la nei haulo an chung kwa hian mo phurna lian tak nein anau chu akota ve top maya amai ro chu hetiang khophian boin har sana tok ma se anu le apate tlem tala alo chok the chu alom ve em ema chutia a chan fo ta ka chuan Gigi chu film chang tu bera chuan thlang ta pheu pheuin a chang tu bera a chan na film ma sa pani The Family Strike Back ti le United Eastern upon ti te a zo nu hian Gigi chuan film lama a chan na chu a chol taria chumi nu chuan school a zerna chu a chon som vele ta ani ma se hetia school a chon som nu a hian Gigi chuan har sana ta sang sang chu atok renga heng ato te hi Gigi chuan interview na soin khatia school asom le nu khan akal pui chuan an mo si thin thole tu ma poina an kom ngai lo hial tho soya ma se hetiang anga har sana to hi an chung ko din mun har satna wang kha ani ta bera hemi wang hian a thian te mai pi alama an zir te tu te po khan an en sang te ani ome amai ro chu hedi chung po hian Gigi chuan an thil ti awang khan tlo mai chu atum bi kholo tlo ma hnekin mi mu sit na te chu in ti chaknan chuan a hmang ta hlo zoka le chuan a chung te an soi sel na le an mu sit na te chu a chakna bera tan chuan hmang ta zelin thei top chwa a ma thil om te chu a ti mai pi alama film star lar tak ani theinan hian a thei top chu a chwata a le chuan Puying Middle School atang hian graduate win hemi nu a hian Gigi chuan Hong Kong Academy for Performing Arts a chuan a zerna chu a chhun som ni a heta hian lam le lem chan te chu zirin film star lar tak Ivoni yang hnoi a hian a zerta a le chuan kumsang kha zakwa somkwa chho alo ni chuan Gigi chu ron graduate le in hetia a graduate nu a hian film nama a hun chu a hmang le ta a ma se chutia a hun hmana chuan a hma ai ma in har sana chu a tok le tatlat mai film industry a alet le hian Gigi chuan har sana chu a tok tanwala atira chuan a hlo po chu a thalo hle maya chu mai ba ka a mil thatna hi midang te chuan thikin hemi wang hian a acting chu a thalo angin an soi saka mel chau tha thil dang thalo ang te hian an soi sel ta china he thil an soi thin hian Gigi ril ro chuan nual na po chu a ron thlen be fo mai chutiang anga soi sel na chu a film chan pakhat Dragon in jela chuan an soi na sale hle maya he film hi kenchinga direct ni in a film a hian Andy Lau chu a chung to pa ber ani boka le chuan he film a director kenchanga chuan Gigi chu a acting a chia thu chu a shil tarenga he mai ba ka a mil thatna bak chu Gigi chuan talent reng ani lo angin a sei hial ani ome atira chuan Gigi chuan shom ati em ema ma se anwa chuan thil om dan chu she thiam chho ve le in an soi sel na te chu in siam thatnan chuan man atum ta hlo maya emi nu hian a mil thatna ringo chuan a thlen thui tir don lo ani ti chu she thiamin a acting chu a tha thayang bera ti tha chu atum le ta ani ti chuan Gigi chuan chahnem angai tan kumbe ka hian TV broadcast company lian TVB nen contract chu sign donin hemi wang hian TV drama sang sanga Gigi chuan channa ani phata a hetia TVB ne na anin somta ka wang hian
mi puite zinga po chuan alar chak ta hle maya hemi wang hian ji chuan thil dang chu ti kwal le chu tumin rimoi lama sol nu nei chu atum le ta a kumsang kha zakwa somkwa pathuma khan ji chuan recording contract Warner Music Hong Kong Limited nen chuan sign a duwa hemi hnuwa hian ji chuan album If You Really Love ti chu ti chhuakin chutia ati chhuata ka chuan mi puite chuan an ngai sang chhun som ta zela chu mai ba ka milar dang te po chuan ji thatna chu an soi ta fo hlamaya he mai ba ka ji chuan he album awang hian Golden Disc Award te chu adon pha ta hiala chu mai ni lo best new artist ni na chu radio television Hong Kong le TVB te tangko patang hian adonga ma se hunare ta ka chuan ji lai chuan Warner Music Hong Kong nen kaldan dang deuh le thil thar hai chwa chu an tum le ta ani kumsang kha zakwa somkwa panga khan ji chuan Contract Music Impact Entertainment Taiwan omnen chuan sain do nen chota chuan ji chuan Mandarin chungin album chu ati chuak ta hial maya ma se wan doi thlak takmin azai chu thil tlang lon tak ani awang le zai thiam dang te an tam em awangin album siam na nun chuan be se chu a phata me lawa zailama chuan a thei top chu a chhuawe na in heng chan sang awang hian alang sar ta viau lawa alar na tak zok chu film chan lama khan ani ta zok ani ji chuan film industry a chuan Kung Fu Cult Master 1993 a khan atila hemi chang hian midangin an soichin a mel thatna chau chu ani lo zia chu atilang chiang ta hle mai mi teril ruwa ji thiam zia chu ron lang chhuak ngal watin he film hi a hlotling ta hle maya chu mai ba ka ji chu actress lar taka chuan ron chhuak ta ngalin a mel a thabok nen film a chan thiam ema wa hian mi poite fak chu a hlo pha ta hle maya ma se he film a hian ji chuan har sana neu chu atok le da tlat mai he film a director chuan ji chu martial art move sang ati tir ve na sa hle maya a hun masalama ji hian kung fu zerna po kha alola nei lo awang khan atan chuan har sa ema chu chuan ji po chu atimang ang tak zet ani ber amai ro chu ji chuan thei top chain kung fu move sang te chu azir le tan ta a hnu a phe chuan thatakin azo pha ta hial mai hetia action film lama ma alak ta ka hian ji chuan midang du sakna chu tong tamal molin TV series lar le langsar tak mai Young and Dangerous ti kumsang kha zakwa somkwa panga chuan som aron ni le ta a heta hian ji chu suwa si lema changin hemi a chana wang hian ji chu a mela tha ti ringotin mi in an sei to ngai lawa annu a chuan action film emo thil dang de ya po chuan a chang thein alar ta hak mai ani le chuan he a chan na hian chhun zom na ron nei le in Young and Dangerous to na le Young and Dangerous 3 te an ni le a heng pahnia po hian ji chuan a chan chhun zom zela heta a chan na hian a filma chen hanona le ma chang iken chengani chuan in ngai zong angin an chang tluana mi puite du ron le ngai san ron ni pha ta hialin he film a chan ber suisi he mi puite ro a chuan a bet get viau maya film chunga mai ni lovin alang lo lama po mi shia ta chuan a hong na sa he ni ome ji chu a film a hian ganga an pi bera chuan changin he tak hian he film a chil kumlano pang takte rilro a chuan atlak nat pha chung an fans na no pang deuh te chuan an do zwal bik le nge ani amai ro chu he film hi ron larin ji chuan lar pui viau ma se ji lai chu ala do tok mi ulo tlat mai he film a chan ina a kentel sexy deuh taka chan ngai te chu a do tok lo thu te soin hemi wang hian an nu le a ji chuan film nar anei ta nual maya amang idana chuan thiang hlim taka a chan theina chu adua a film chan masak anga alang sar ber hanni reng chu adu talawa hetianga chan do bik ani awang hian TVB senior executive Catherine tang chuan azil pha ta hiala heta azil fiamna hian Catherine chuan vantir kau anga channa tur chau kan zon sakche idu ami ati hialani ome ma se hetiang anga an senior executive berina ashila wang hian ji po chuan alulul chu chhuatu tabik lavin a chan theitur film chu ati zobele ta ani le chuan hetia aril ro ati pau khauta ka chuan ji chuan kumsang kha zakwa somkwa pasaria khan film thar chu achang le ta a eng a film chan thar te hi sang film te ni hramin chung te chu haunted mansion te
Troublesome Night 6 le Away Ghost le Uniform Temptation 2 ti te chu ani hloma ma se heng a film chan hun hau hi alar lem lo hle maya hei wang tak hian ji chuan film chan tur chu anei pha tameu lo ani anua interview na a ji chuan heti hun lai hian film chan chu chol san atum thote a soi hial bok ani ome ma se a film chan hau chu a che chhiat awang khan a beidon hle lai chuan ji tan chuan van nei na kol chu alo eng le tatlat mai kumsang khazakwa sumkwa pakwa khan ji chu TVB a chuan let le in chu ta chuan zio min lema chuan a changa he a film chan na hi Heaven Sword and Dragon Saber ti ni in kumsang ni pakhata he film hi chwa ani a series ani awang hian a chan chung le a chwa chung hi a rei em a ti chuan kumsang ni pakhata tanga chwa ani tang khan mi puite chuan an lo min ji po chu a chan dana chuan a fin na le a hmel that em awang hian mi puite fak po chu a hlo ta hle maya he tianga a chan thiam awang hian mi puite chuan originala novela mi ang tak chuan a chang ni nan soya he series a chan awang tak hian ji chuan film industry a chuan role lian ne tha chu a chang chho ta tel tela atan kol chu alo eng le ta ani kumsang ni pali alo ne chuan ji chu film lar tak pakhat Warren Beauty a ho yu ing le ma chuan chang le in chuta a chan pui boy le ma chuan a fak hle maya chutiang chuan a lar na chu lo lian chho ta zelin ji chuan hun eng ma chen chunga a chan tur lar na chu ani ta a film Heaven Sword and Dragon Sword chuan ji chu a vor na sa zwalin Southeast Asia chuan he film hi alar vet hle maya a episode nung ber phei chuan rating 0.41 lai chu a hmuta hial maya hemi wang hian ji lai chuan best leading actress le most favorite TV character ti te chu adon pha he film hlotlina hian ji chu atila thale mai ni lovin a acting career chu a heradang lam dor ati the hial ome the best leading actress adon hian hunrei tak chunga tanga thahnem alo ngei to na te chuan ra aron chhuana ni a he me ba ka TVB actress tam tak da zinga a thaber da zinga chuan inhlan kai thei pha in mi te na mana an soina chin ber mel chau tha an ti na kha he award don hian adik lo sia po atilang chiang hle bok ani te chuan hetia pa ngai taka film industry a alo chwale lai vel hian ji u nau pa li yang a cho in lama chuan alo let le to a ani hian master degree dermatology subject chu ron savin azir na hmun po hi UK le Australia te an ni a hetia anjama alo let le hian li yang a chuan skin care dam doilam thiam na hmang chu ron ti lar tumin a u nau pa alo let le na hian ji chu atilom hle maya hun engema chen chu ama te in an chungwa chu alo boi pui to thin kha ni a ma se a u nau pa ber alo le ta ka chuan a boina le ari ro ha na te chu a chok alo be se ya ji chuan anau chu alo be se ange chuan anau chuan ati thlon lo chiang hle mai a u alo lar sa to bok ngen li ya na chuan asum do na chu tharuk chung chau hian ati changtlung man ta hiala anu a phei chuan hlep ne ya akal vele a u ji chunga alom sia internan BMW car chu a pe hial bok ani ome hemi tum chawa alom na wang hi ani lawa a u chuan a zirna a chun zom zel theinan khan thei top lo chwa sakin ama chuan a lo twar chara chumi awang tak chuan li yang chu alom hle bok ani le chuan he hun lai hian ji de chung kwa chu an hlim em maya ji po chuan anun chu nuamati in thei top alo chwa ve to na chuan ra ani do ni nge in angai ta hial maya ma se thil reng he kan tum lo ang takin a thleng be tho thin ti hi alo lang chuak le tlat mai he an chung ka hlimna le nuam an ti na hi thudeng khong tak chuan ron thia ta thutin thilrin lok lo tak me thla kum sang ni pasari khan alo thleng ta a ji nauli yang a cho tek se manga a nakal a ho tur chu zana accident ron tokin li yang hian seat belt a shen lo awang hian taxi atang chuan pai chwa ani a hemi wang hian alu chu na taka so in thina khophial hliam atok tatlat maya hetia anaw accident thu a hria thian ji chu atlu sop nok ani ber okhovel chu a cheta vek ni maya hria in li yang a chuan voi som lai zai pui chu atok ta ngala hemi ba ka thlathum chung lai chu ni khoshelawa omzuin atlin to don lo emo ni in an ngai ta hiala heng hun chung zong hian ji chuan anaw ta hian a film career chu chol sanin
ama ngi chuan anaw chu damdo ina chuan a om pui reng ta ani ma se a hmangai na le a enkol na awangin anaw li inga chu aron har chhuak le ta hlo maya amai ro chu zeng ang dewa omzuin hemi wang hian enkol chhun som ero chu angai ta reng maya nima sila hetianga boina le har sana atokara po hian jeji chu ala be dong do holo a acting career po chu akal san ta mia maya chumi hnu chuan anaw som do na chu chhun som sak ta zokin anawina theitop chua bul alo chana le ropui taka a thana be se chu a chiat lo nan jeji chuan a be ngor hle maya ma se chutia anaw adam tha thei do nim ti po hriat lo awanga acting career thasa ati top tur chu mi te chuan an oipui em ema chu mai ba ka jeji chuan sum do na lama engma hriat le experience ala nei ngai si lo nen hemi wang hian amangi po chuan aril ro chu siam thiam harsa ati hle bok ani ma se jeji hi abe dong do ngai holawa hei wang tak hian a thei top chu chwa zelin abula tangin sum do na lam chu a boi pui le ta chem maya anaw sum do na chuan thanem ngai taka thok ta zelin a hun po aseng na sata em ema te chuan hetia thei top chhona hian jeji chu amal bi kholo billion year pakhat Patrick Maiting konga chuan jeji chu anaw accident atang khan alo tran pui zara sumle pai mai ba ka jeji fui tu lang sar ber ni in anaw enkol tu tor doctor thiam rol le thatak tak chu azun sak boka hetiang taka amali an chung kata na ain pek na hian jeji ril ro chu a hne hle maya eta ron pui tu le aruka support to Patrick Martin konga hi kumsang kha zakwa somnga paruka Hong Konga piang ni in no pante la chang hian Patrick hian akeya har satna aneya tiang tel lo chuan akal theilawa ma se hedi chung hian Patrick hi a hlotling hle thung a hlotlin na le atum ro na hi mi te hne tulian tak chu ani hial maya Patrick de chung kwa hi mi ho sa chung kwa ni in sum do na lian tham tak nei sa ani a apa masik o hi Oriental Enterprise Holding Group kodai gu din to ni in he company tan hian Patrick po hi kumsang kha zakwa somkwa pria thleng kha na thoka ma se hemi hnuah hian ama pola company thar chu din le in company hi pakhat mai ni lovin engemaw za chu a enkol chhun som ta hial maya heng a company te hian healthcare lamte investment lamte le charity lama chuan a inrol beka heng company sang te awang hian Patrick chu billion year roll ban lo alo ni phata ani amai ro chu Patrick hi a hausa in thil te thei ma se mi in ngai tlom tak ani thonga hetia mi a ker na te a zana te le angai to na te hian jeji rilo chu a hne ta ani ma na anno September ni hni kumsang ni pariata khan jeji lai le Patrick chu ani nei ta a Patrick hi jeji a hian kumso panga lain au pasok he ani te chuan hetia ani nei hnu a hian jeji chuan TVB kaltlangin pasal ani thole entertainment industry atanga achol tho chu apong ta zuya ma se actress ten pasal an nei hnuwa an hna an ban san hi atam lo hle thung amai ro chu jeji chuan pasal rol ban lo billion year Martin konga ani na chuan mi te makti chu a hlot hle maya chu wanga film industry a milar lian to takina a hna a ban san pha chu an uihlom em ema mitam tak phei chuan an ngai dan sang te chu sein jeji chu an demron ta hiala a hun lai phei chuan media le mi poite chuan jeji chu poisa u mai ani thole goldigar ang hiala chuan an chho boka amai ro chu hetiang khophiam mi poite atang hian beina tok ma se jeji chuan to ma chu achang let ngai holo thung tongka a athiam tho soi ai chuan ani ne tak chu che chia lantir chu adu sok wang aloni a hetia ani nei hnu a hian jeji chuan a pasal ho sak na chu a chen sak satlia ngot ani lawa chu ai chuan ani nei ma a anaw company alo enkol to chu ama ai na sa a than theinan thei top chu choin anaw enkol ba ka hian anaw company skin care clinic chu atira company tero te kha to na chuan square feet sang ruka zaw mun mane company a chuan a chhuata hiala he mai ba ka hian company atang chuan peng thum lai chu a chhuatir ta bok ani te chuan January ni som kumsang ni som pasari aloin her chawmi chuan JJ Now company Coxmax Medical Beauty chu Hong Kong Road Market Enterprise a chuan a hming chu alang phata hial maya
hei mai ba ka February ni som pariat kum sang ni som pakwa khan jeje chuan entrepreneur tam tak te ton chak cho a thleng ta hlo boka he thil hi Hong Kong Stock Exchange a an company ming alana chu anita a amai ro chu sum don lama a hlo tlin viau la hian ami malnuna jeje hian mi ti soi chu akai tatlat mai pasal ani na ringot po kha mi ti makti ni in a hun lai chuan mi ho sa tak tak ten nei tumin an hel ron kha ni a ma se chung mi thatak tak te chu thlang lovin han en reng reng po a mil thalo le rual ban che lo le ngal pasala anei ta chu mi ti makti a hlo pha ta hle maya ma se hetia mi du tu sam ni lo pasala anei na chan hi kan chia thiam theinan angai zong lo ni to chan chin te I han ngai thlo lockdown ti ang jeji first love hi tomi ong ani in ani hi comic artist kum som ni pakhat mi ani a anin ton dan po hi chian in ang an nei wang ni in kum sang kha zakwa somret pasari kum kha ani a ni chon heti lai hian jeji chu kum som paruk chawlani in anin kara indu na te alo pen ta ka chuan anin zui ve ta ngala tomi a phe chuan a comic pakhata changtu no ber jeji ming chu amang nge nge ani ma se hetia anin do na phena hian thil in thup tam tak chu alo om rek mai hei hi a chan bul ber chu tomi a chuan hemi kum ve khian anupui ma ming ni e chu a thena media lam chuan hemi wang hian jeji chu chuang deuh anga tar lang zuin hei hian jeji chu mi puitena an hmu dan chu ati tlak niam pha tir hle maya ma se jeji chuan tomia a hmang ema wang hian mi thu sei chu engama angai du lo thung amai ro chu anin ka chu top to thowin kumsang kha zakwa samko kuma khan tomia chuan jeji chu a then ta nge nge a hetia a then mai chan po hi tomia soidana chuan anupui hlui ne na bolchan thatle an du wang ani thu hi asoya jeji chuan ngen ngol taka chel atum po chuan tomia chuan kalsan ta thowin jeji hian anin thinna hi alana ema mani inti hlumte atum pha hialani ome le chuan he ariruna te hi adam mai talawa ei wang takhian toma chu a thinlung takhian angai zon chunzom talo aloni amai ro chu tomi ne na anin then nu apo khan sumdong hausa ingemaw za chu kovel in hengzinga hian Julian Huite pangwei ran tele no panglo ma changa billion year lo ni Francis Choi te chu a kople boka amai ro chu heng angai zong te hi pasalata na anei chu arim le silo anin nge zon reilo na chan po hi mi zein an lo lutuk wang ani tlang puya heng vel po hi media le mi puite chuan an sei du hle bok ani ma se ji ji chuan engtin ma cha ngai lem lova heng angai zong te atang hian ji ji chuan kum upalam le sum le pa ya porin tlak a thlang thin ti chu a hria thei hle boka ano panlaya a hriam ema wang khan mirin tlak amamo ani in alang ni chuan chutia beltor amamo lai tak chuan Martin kunga billionaire chu anuna lo langin ani hian ji ji chu engkima chuan a support mai ba ka ani nei hnu a po he a support na hi ala chun zum zela chu mai ni lovin a ke a that lawa wanga kal a hal sa chung chung po hian anu puitan chuan mi puiti mit mo chuan abula chuan ala ding tla thina a hmangai na chuan ji ji tan po pasalata na a thlan swal lo zia chu alan chen tir hle ome anin kar chu a tha em ema he anin kar thatna hi an che zia mai ba ka ji ji kam chhuak atang hian alang cheng boka tum khat po ji ji chuan a pasal chungchang chu sein tingkung hi kanuna mi poimo ber ni a ama nen hian hun har sa le nuam tak tak te kan pal tlanga kanin kar hmangai na hi tongka soi chwa thei chi po ani lo ati hial bok ani te chuan ma tingkung hi a ko pui mai ni lovin azerte to poimo tak mai ani a mi mit mu a alan lo lai po hian a pasal hian thil moi le tha chu a zertir na sa hle boka tin sum le pai adu ang hi a chen a phal sak mai ani lawa chu ai chuan har sanakara po huai sen taka a ma thil om chu sol chuak tura zertir thinin hetiang hmangai na hi ji ji hian alo mo reng ani ti hi ain che chuak ta hial maya he ani nei na hi in pek to na le in chat chat na chuan ain ka ti na ni chu ti chuan anin kar thatna hian ji tu na aum dana hian a tha zong hian alan tir changin social media a nitin an hun man dana po ji chu a hlimani ti a hria thei boka film star tangin Hong Kong a company lian CEO a chuan in hlang kai thein chung konwam tak adin mai pe alama fanu pathum dom tak tak ani boka chu mai ba ka anawli yang a po chu zoi zoi ya ron tha chhuak sau zelin
alo suang tu ang che hian an chung kwa chu an khosa zel ta ani